heya thon thu hi lekhausa intranin Teresa chu lui chunga thing pha dok chunga hian music ngai thla in alo thuwa heti lai hian a hnung lama hian kalep chu ron lang thutin ati phuna sa hle meya kalep chuan adu lo zong taka lo fiam zui ngalin Teresa chu a thin rim hle ni Teresa chuan a bial nu damsam vak lo kabin lama Jessica chu han ngei ven zok turin tima se kalep chuan damdoi pek to thule ngei ven angai to lo thu chuan alo chang le ta Teresa chu kabin lama chuan lut chawin Jessica khuma lo mobile chu a han muwa abul mai chera chuan thu in gothic classic uthering he chu ngoi ring chuan a chiara heti lai hian Jessica chuan lekhabu pakhat chunga mi tlathren khat hi alo cham mial maya Jessica chuan a hnung chon zonga lo thu a thian nu phun mial chu va muthutin ati hlau ru hleya thok le khata Jessica chu khumatang chuan chuata chuan atla thatop maya Teresa chu rang taka tlan phein a thian nu chuata lomu hlom reng chu boy som chu avatuma ma se apoi zota Jessica chu thla in lo possessin a thian nu ama lo puitum tu Teresa chu akut long chuan aluvun chu alo po hi saklok maya rapom takani Teresa chu hliamna taktur chungin luikam lama chuan thil thlen dan hril turin aron wak chuka kalepan aron mu chu a hlau thei hialani Teresa pon lama ron wak chuak chu Jessica chuan ron zui ve ngalin a thil ti in chirle ataksa ama ache in athunun to lo ti in kria in drone lo thlok lai chu la in achung vir blade mang chuan a maya chuan invite tirin tuya chuan tla in apil zui ta ni athil mu in a thron ema wangin kalep po chu chet mai na chang po chu a hre mai lova muhil ron har thut ang mai chuan ron har chokin Jessica chan tumin tuya chuan a zuang lut ve ngala thil chu a thalo zong zela in herin kalep chu Jessica chuan lo thatin tuya tang chuan rapom takin boruaka chuan aron kang chawa hei tak hi evil dead rise chu aloni tani athon thu chu he thil thlen mani chia in herletin hemi truma thil thleng hian tun truma thil thleng hi aron thlen donani meche pakhat betan ti chu nightclub a ben tho puiten en chuan an lo langa bathroom a chuan lutin a rai lo chu tesin alo positive tlat mai a test result chuan a ril ru chu ati boy le meya bet chuan a leizon nu ali chu engtia han ti nge tha ang tia beron turin a chena lama pan tur chuan a che chuaka ali chu a chena Los Angeles apartment pakhata hian alo langa ama hi tattoo artist ni in afate pathum Danny Bridget le Casey tenen he ina hian an khosave me kani an then rol thar pakhat Bridgeti lo star ve tu Jake chuan len puya chuan Bridgeti chu alo soma ma se ani chuan a pei lo thu chu alo hrila kun reivak lo nuwa chuan betpo chu aleizon nu te na chuan aron thleng ve chia anin kar bo ruak alo fu lutuk lo thina wangin ali chuan alo welcome te chiam lo ani bet chuan athil lo ken te chu an pediet dieta an pa ta tur aron phor ve chuan an hmel chu alo danglam ti chu a hungal thuaya ali chuan afa te chu pizza leitur chuan tir chuakin afa te chu nu chuan thlainga moza chung chu apasal nen anin then to thu chu bet chu alo hrila beti chuan engwanga anin then thu chu hril ve lo nge ani ti ali chu azo chuan ali chuan a voi ni ngot mai voice message an hut chhe nu poa chana engma adon lo wanga alom lo thu te chu alo hrila beti chuan a thiam lo ani ti in hria in ngai dam te chu an dil le hnuwa ma se ali chu bet chunga chuan ala lungni zan lo wangin room chu a chua san ta ni no pang hau pizza leiron homek lai chuan lir chu aron king thut maya parking lota chuan khuar singhol thi lian pui mai lo in siamin
deni chuan enge chunga omtia en fiatumin a chunga zuklut chu room pakhat hi alo om reng maya an en kual zel chu holy relic manga an von that item chi hrang hrang te chu muzelin necromicon te book of the dead te chu mu in lama hona anu hral le chu aril ruka ma se bridge chuan alo remti pui I kho lo mai a farnu in remti pui lo ma se deni chuan a thil ti tum chu ti tlang chu atum lui ta thawa pepara thuziak then khat tele cassette pakhat lo om chu ala tel boka in lama ve thung chuan eli chuan a fa te chu alo ngai tu to hle meya zon mai chu alo tum man hialani heti lai hian a fa te chu lo letin him taka an lo let le wangin alo kwa vong vong meya deni le bridget te chu room lama chuan lutin an lekhabu hon chu keu hon an han tuma lekhabua thil zum chuan deni kut chu lo chunin a thi chuan lekhabu chu a far zui ngala chu vele lekhabu chu ron in hongin lemziak rap om pui pui mai chu alo om the thluak maya chu chuan bridget chu ti hlavin lekhabu chu khup ngal thuai tur chuan atia khoito lova da thatur chuan ti in room chu a chua san zui ta ni bridget room chunga tanga a chua nu chuan deni chuan cassette lo om chu play in angai thla a lekhabu chu thil thalo tak mai ani thu priest chuan ron soin kauhran phalna lalawa azir zui zelawanga ator thu a soina te chu deni chuan a hre chho zela deni chu athu hriat chuan ti hlavin ti top mai an tum chu ati top theita hau lo maya lau thong taka angai thlak reng lai chuan lekhabu chu ama in aron in keuta pop pop maya eli chu elevator atang chuan abung roken nen chuan aron langa mu thei si lo thachak tak mai chuan elevator chung lama hian nazet mai hian aron the leng phailop maya elevator chu chaktaka ta thla in a in so ta bur maya eli chu thidang ngalin aron harle chuan alu chu na ati hle maya puitu chu a au ngal chul maya chua tuma akal don lai tak hian mu thei si lo ramhuai sual chuan elevator wire mang chuan eli chu vetin rap thlak takin a ngai sa zui ta ni a hlop omna visual turin current chu arun lathim zui bokani bridget chuan an building chi athim thu chu bet chu alo hrila deni chuan a thei ang chuan fuse box te chu alo check ve a bridget chuan bati chu lo chi engin heti lai hian eli chu ramhuai na a possess chung chuan an room lampang chu aron pana chauka chuan lutin frying pan a chuan artui te chu chutpo chuke mumal lo chuan akang tor prop maya chuata te chuan titla in artui then khat te phei chu thisen ang mein a om hialani a chung te chuan makti takin an lo thlir renga beti chuan eng thil nge a chunga thleng tia awapan nai lai chuan tongkam deng khong tak taka lo changin a fa te chu po soma chan som vek adu thu chu arun soi tamaya han lo chi ani lo a lo omani chuta an lampang pan chuan arun wak phei tamaya thok le khata eli chu na satak mai hian arun luak chiam maya chuta chuata chuan atlu zoi ta nok maya eli chu ron har chuakin ramhuain aman thule afa te chu chan him turin beti chu ron hrilin ahma ang chi khan chuata chuan atlu zoi le tareng maya an han en chian chuan alo thifel der to ni daniel beti chuan eli chu damdoi in lama chuan hroi tumin an han boi puya ma se elevator kha alo chieta wangin an then om ho chu puitura avin gabriel le mr fonda te chu an run chuka eli rong chu khoma chuan mutha in mr fonda chu midang puitur chuan a chuak zui le ngala beti chuan anin kar a thathin lo thu te chu run soin hre om chu atil hle ni heti lai hian eli voicemail chu ama arun in play in ataksa chu akan thu arun soi tamaya beti chuan eli chu ave en phein amita hian tho hi alo oma a hmu reng lai chuan ami chu arun khap le tamaya arun nung le ta ani mel khop mai afa te chu run kal khomin
taksa akan thuwa soiwang khan bat tapa tuiwata chuan an han chi a Eli chu amit mu chu ron var vekin in chunga chuan ron invor chovin a chung te chu ati hlau thar le meya Bridget chuan anaw keisi chu rang takin a hroison ngala chuta Eli chu in chunga chuan va kolin ring tak me hian aron tre ta chiam maya ponlama Gabriel le Mr. Fonda te po chuan an lo hre phak hialani a aurin ema wangin bathroom dar thalang te po chu a ke vek thei hialani chuta ngoi thutin thil engma hrelo ang mai chuan batapa chuan aron thlale zui ta ni raya ngai lo batapa tang chuan ron in beng kang le in deni chuan anu chu alo aw ngal thoya ali chuan anu ni to lo thurun soin batapa tang chuan ron chuakin dar thalang ke chu ron hum phein beti chu tha tumin aron beijui ngala alu in dan na lama chuan akut chu aron chuna Bridget chuan anu chu top to tura lo nge nin anu chu ama lama chuan ron hoi phein afanu chu tha tumin aron beijui le ngal tamaya ta tu pen mang chuan akhabe chu chun sakin lia sak chu ala tum zui boka ten takani deni chuan chair chuan anu chu ron hlapin ranglutukin room thim lama chuan awak lut zui ta ni Gabriela kha room a chuan ron lutin heti lai tak hian Eli chuan room thim atang chuan ron zuanin apartment pon lama chuan anin chei chuaka Eli chuan amit mu chu ase chua sakpop maya rap takani beti chuan rang takin kongka chu local ngal thuain Eli chuan kongka chu ron hon tumin ato pop maya piphol atanga awa en lai chuan Eli chuan jeka chu lo umin athat zui ta ni Gabriela chu ron tho chuakin puina nge nin kongka chu aron chuma masiani po chu Eli chuan dimna telmi lovin alo ti hlum zui le ta ni Mr. Fonda chuan asilai chuan Eli chu arong kap throi maya ma se enga vak ma angai lo ni turani Mr. Fonda po chu ati hlum zui le ta ni Bridget chuan teni chu ron zotin anu le lekhabuwa milem te chuan inzom na an nei le nei lo thu ron zotin anin ti boi chu ani ta der maya beti chuan in beng dai tur chuan lo hrilin deni chuan thilmu tur anei thu chu lo hrilin lekhabu chu ron phorin athil hriat ang te chu alo hrila heti lai hian Bridget maya liam chu ron zau zelin aron dum em maya a hlau na ti zual turin amit anar le aka tang chuan thisen dum ngui mai chu aron chuak ngwa maya a maya thil kai te chu ti re atum lai chuan ron luakin a luak la chu ran nung hlir alo ni hei hian ati hlau hle ni keisi chuan anu zairi hi hria in thom omna lampang nia a hriat lampang chu pan zelin Eli chuan kongka chu ron hong tur chuan alo tia a hong fel chi ti chuan a hroka tak mai chuan lo rekin thil poizok a thlen mai in beti le denia chuan anaw chu an ron pui ngal thuaya beti chuan kongka chu harsa tak chungin a khar khum le thei hrama heti lai hian chaukalama hian thom hria in betin ave en chu Bridget chu erel na dokan sana hian wine glass si alo khel mol maya beti maya chuan aron phu thot maya ati phu le hlau pheng chu hnunglama chuan beti chu atlu phei rok thei hialani chuata chuan Bridget chu ron wakin a chona chuan chi sia na chuan aron ziat pheya van nei thlang deuh main beti hian alo tlo leng thei hrama chuta keisi jok chu beile tumin avapan hnaya atum reng wang po ni lo chuan keisi chuan a u chu thir zumin aka a tak mai chuan alo thil tlang pop maya denia le beti chuan khuma chuan zalin denia chuan heng thil zong thlen chana hian a thiam lo vek ani thu beti chu hrilin lekhabu le vinyl cassette chu a pezui le ngal buka beti chu room pakhata hian ama a in khar khumin cassette chu play in pui thiam thil soi chu angai thla a Chris chuan a thian te zong poin an tor pha thu le
anun na hialin a tor thu a soite chu uluk takin angai thla a Bridgeti kha lo tho chuak lein Casey bok kha tha tuma ron pan hnai lein Denny chuan Casey chu ron pom son vatin Bridgeti chu chemte chuan avit zui ngala ma se Bridgeti chuan chemte chu lo phoin nakuta tak mai chuan vi sakin thidum tak mai chuan aluak khum le ta chiam mai boka lekhabu dale tura a oi lo awanga thil thlenga ni thu chu Bridgeti chuan deuh so tak chung chuan alo soi elvela Denny chuan a thei top chu in a man ro lak mang chuan Bridgeti chu a hal zui ta ni a farnu nena anin bei boina wang chuan Denny chu liamna tak atura an boina belcha turin Eli chu ervena tang chuan room chung lama chuan aron luta Betty pok chu aron beile ngala Betty chuan eng tin tin mo room chu a chu asan thei rama Denia liamna tak tura chuat laya lo let reng le Casey dokan hnuaya lau thong taka lo om chu awa mungal thuaya Denny chuan thil thleng zong zong awanga poyati thu Casey chu lo hrilin a sei zo rual chi chuan a chatuan ram chu Denny hian a pan zui ve ta ni Eli chu ron lang le ngalin Betty chu chuata chuan aron zuan thluwa apum zon a ham lai chuan nawa pai ni ti hre in huat mel takin ham thler tum ni om tak chuan nazet mai chuan akut zung tang chuan a ham tawak maya wa nei thlak takin Casey chuan bakche chu ron the phein Betty chuan Eli maya tak chuan bakche chuan a chun sakta ni rang taka he mun chu san tum chuan elevator lampang chu an pan pheya elevator chu alo man thei tlat lo chuta boina ti zual turin in hnoi pan na step la chu alo chevek zui boka Betty chuan Mr. Fonda si lai kha mu in alak saka heti lai hian Eli chuan a hmaya bakche burvu mai chu alo la thlame ka Betin emergency escape door kongka ti chiat atum lai tak chuan Eli chu run langin Betty chuan akea chuan alo ka saka heti chung hian ron pan hnai zelin Betty chuan an nu fa thendar atum thu Casey chu ron hrilin thlem chu aron tuma ma se Casey chuan anuani to lo thu le anu chu aboral to thu in alo changa Betty chuan asilai kel lai chuan Eli bana chuan alo ka sak leya an boina le an mang an na te belcha turin an mani puitura rongkal thi te zong zong chu ramhuai tu lum chu ang ko chunga lutin an ron thole tawek maya tlan chiat na tur dang om to hek lo le elevator chunga chuan an lut dun taringot maya elevator chunga la chuan thisen chu aron lut ngwa maya ramhuai ho la chuan ron ti boi chun zom zelin elevator chunga chuan ron lu chu an tumna sem em maya an mang chu a ang to tak zetani thisen chuan elevator chu a khat ani to ber maya an van ne siamin elevator chu ari to em awangin noilama chuan atol thlata hlau maya Betty chuan ni ko hrelawa Casey chu ti harin alo ladam ti a hriat awang chuan alom hleni Betty chuan a kar cha bi kha lo la kolin he mun chu san vat chu an tum duna mithi ho la kha parking lota chuan an ron thleng zui chu ani ve ngal der meya an van doina hian ban zai chu a rel theimeu lawani an chuan na kar chu atang le tatlat mai motor tang chuan chuakin parking gate chung lama chuan an vak lut duna ma se Casey chu an ron pot chuak man tlat mai chainsaw manga alu zai an tum lai chuan Betty chuan aron chan man rama Betty zok chu ron beizui le ngalin crusher grinder manga ti hlum an tum lai chuan Casey chuan crusher ti nuna khol chu alo off ve le man rama boina chu amal mal ni lovin a hlom hlomin an ron thleng ani ber mai Betty chuan chainsaw chu la in Casey chu crusher grinder khol chu tinung le tur chuan alo tiya Betty chuan atu te ma chuan boina an siam to lo nan chainsaw mang chuan chan som vekin aleizon nu Eli lu ngei po chu crusher grinder a chuan pet lutin thole tur an to lo ni Casey chu a chung te zong zong an bor alawang chuan alo trapa
beti chuan lo thlamuanin he apartment hre tak atang hian an chuak dun ta ni atu khua lo var chuan he apartment building pakhata cheng ve Jessica atira kan lo hmu to kha aron langa lake house lama vacation mang turin chua alo tum mek alo ni zan lama parking lot ta thil thleng sul nu rap thlak takte chu hmu in ati hlau hle meya heti lai hian ramhuai chuan ron panin ataksa chuan lutin Jessica chu ring taka avin he thon thu hi atop zita ni thil thlen zui zel dan tur chu atira khan kan hmu vek to kha ole thlir tu zong zong te khati zong kha tun truma movie recap kan thlir ho le thei chu ni se mang tha vek ule